kan hun tong mek thimna bung thumna letling tu ei chawan lal diki chu college sa tanga hlabak lawa chuan palian tak mai pahnih hian boruak atangin leilam hi an ron en thla a pakhat zawk chu palian le sanghet tak ania khabemul dum ania ngun nam hriam le sei tak akenga a thin rimin alung oi lo mel hle a thian pa zawk chu pate deuh ania a mel atang chuan film khur tak mel a pu a thian pa thin rim chu ti dai hram hram atum ani an pahnih chuan an eng vet vet a college bula chuan an ron tuma an ke in le a thlen rual rual chuan an thawmhnaw le an taksa eng chu a chuai ngala an tha te chu a ral tial te le mati turin a in thlep pel thena reilo te hnuwa chuan mihring pa ngai ang mai nan lang ta a pakhat chu ngo lampang sambuang pian nalh tak ani a rangkachak ang mai tlevar mai an kawng hrian te chu sabun angin a lo duma an ngun nam te pawh dar sen hlui tawh lama a lo changa an ke eng mawi tak le tle mawi tak tak te chu pheikhawk pa ngai a lo chang ta a palian zawk chuan triskal hetah hian engber nge kan tih dawn atia triskal a chuan a thian pa chu ngoi turin a han zapa guilo pathian tharau thiang hlimin hetah hian kan pahnih in min hruai ani hi atia guilo chuan nechinami kha enge ani hria em ramhuai bolhlo beidong ani kha min lo dang lo lang chuan voi khatal chu han bi ka chak te reng nen atia triskal a chuan ani khop mai ma se a hun taka karon dang man chaka kalom khop mai I lo thleng chawa thilom ziai tha thiam lo ani kha atia guilo chuan engmo ka hria thiam lo triskal atia triskal a chuan thilom zia chu hril fe in kan pawng bai mai tur ani lo guilo kan pawng do ringot tur ani lo atia guilo chuan a thian pa thu soi chu a hria thiam lo hle ti a hmel atang chuan a lang triskal a chu a ko kia wan chung chuan kan hmel ma te towa kan bei lamin enge kan ti ang chu na thok tur a ko chu kan ni lom ni atia triskal a chuan o ni e ma se tu na chuan ala hun ri lo ani atia guilo chuan ani le tu pek nge kan nga ang ti na zota captain te la tu pek ti in triskal chuan a lo changa ason khwa chu chhumina bo deuh chu ka chu ti lai chuan pastor hang bu cha chuan biakin kotvel a hnim chu hnim tan na kholin a rota choi ma nge he zo man tu mina bei ngot hle a an then bela chuan uite an bau lo lova mi te chu an na tho na mun atanga lo ho in an fa te chu zan re ei tur an ko loma mi ta mo thai si lo hian guilo le triskal chu man mo takin chulai mun pan chuan an lo kala thli na chem len del del anga thokin biakin kot an ron thlenga hang bu chu a hnim tan na khol ti rivut fut chungin biakin kot pil le lama chuan a lo boi hle a guilo chuan ngun zeta ama chu en chungin hepa hi ani em ama hian em ni ama wang hian em ni ko kan ni tina thian pa chu han zota oni e ama hi ani ason ko thlera te kalin ason khotan hian atong trai reng thina sin atia guilo chuan helai mun te tam tak awanga ko kan ni chu ama khle mai captain tel hial ko ani phasia atia triskal chuan tiro in chunga ilu thwai te ang atia in chunga an han lut chu Krista sipai rol chu an lo om teuh to a then chu thutlenga thuin a then chu do sana te an lo oma a then le chu ral viang tu ang te an lo om boka guilo an han mo chu makathi in ropui ti ngei mai sipai ho hetiang taka ral do to ra pung khom hi ala mungai lo ani a han hoi kwala ral lo be pui a thian tha tak tak te po an lo om nala chung te chu na thana ani hi arab rama om thin pasang tak le kwaisan em le tongtlem em ani ram huai te an kerek amana ti boy thiam em a armota afrika rama om thin ania palian tak in dol in swal thiam tak a mel ringot po mel ma te tan chiat na thap ani guilo le armota hian voi khachu brazil a ram huai thingtlang lal an be don to a missionary te chung kwa ram noi an jin konga an veng don to bok chimana ani hi europe rama om thin min ngai tlom takania asama sena abana chemte vi na sera oma chu ram huai pakhat thole to lo tura abe chuma ator ani chu ta athian thaber le ngai dat ber chuan chibai guilo aron tia o te lan reng mai chipai hote ho tu chu guilo chuan ati pa atia chipai ho tu chakle thil ti thei tak mai helai mun tlom taka a om chu guilo chuan mak ati hle a tela chu ti sen nal tak nei
amit meng le samrong chu rang ka chak rong ania ama nen hian vanram rel thutthleng bula an omlai atang to in hria an ni nguilo chuan pa pan hnaya chibai bukin an in ko a te langa se pai hwai sen le chakhi nguilo chuan ala mangai lo eng angaram hwai chak le thil ti thei po in an bum thei lawa an hne ngai hek lo van in dona a oma tang khan nguilo le te le hian ram hwai tam tak an lo hne don to thina tharau swan nen in dona a ma po khan pathian rong bol na an lo thok don thina ni nguilo chuan chipai kapu do tak an ti let ve ya te le chuan nguilo helai hmuna min trai khom to hi na tu le poimo tak ani tin hrin pe a nguilo chu a han hoi kwal vela chulai mi zong zong chu an vai in mi som thum pan ni vel an ni ti an hria chuan eng mel ma pa kau nge an be tur ti a ngai to a tel hne na chuan captain tel he mel ma hi tu nge ni tin zota babulun lal pa pare fara ani ta le chuan ti ya mun khata chuan a cheu to nge a chu babulon tluk chat ma a ta la ne na bala an be na ani ti po a hria a bala nen hian ni som ni panga zat an in be ya ani tak chu ma se ramhwai tam tak te ho to pa chu eng ti zia ai helai mun a lo kal nge ani helai hi eng hun te fa kau nge ni engin nge an ni hial ron trai lot ta chu tin a zota te na chuan a lo thing chungin ka hre mai ri lo ma se re fara ni miau si kan mel na pa heti tak maya chok thau tu chu enge ma tak zong ani phot mai pathian tharang thiang hlimin helai hmuna om torin min do tlat sia chu wangin kan ma chhan phot chu angai ani atia I thu pek anga ti turin ka in pe reng ani tel ma se isoi manga kan ma chhan ringot don tin em ni kan be ngal don lo tin em ni nguilo chuan atia kan be ngal mai thei lawang kan da tlem re mai chu ba ka tong trai na pui na tam tok kan ho don ani helai a hian in be tur ringot om kan ni lawa helai mi thiang lim tlem te beng him tur kan ni ma zo kan ni helai kan on tho hi dar za lo sela a tha zo kang te ala chuan atia builo chuan ani le ro man na fel takin nei to em helai a hian khopui suala tla che to lai thlir ringota om chu kan ni lawang ti ro ati ta shama pastor hang ka chu nim thau fai chuan a boy hle renga ama en rang chung chuan ban tir ko captain tel chuan a ho ta ne na helai vela beram te en kol tur le kan mel ma pa mit ti del tora pastor na thok turin heng ka hi swai lo ania a swai lo na thin taka thok tu simona hi a fak om khop mai lo tling takin hang ka po pastor tan than tin ani tareng ani ti chuan he a sun ko than hian na thokin ni tin boy engemaw zat atong trai thina ke ni hi ama ti boy to te la ka beng him tu le ran pui tora helai buna ko khom hi kan ni pathian mi tiang lim te le beram pula li swa krista tan atia chuta an vain pathian mi tiang lim te le la li swa krista tan an tirwala te le chuan mi dang te chu builo a mel sha tir zela hei hi grania ni hi kan si pai te tong trai lai lo ven hi na ber ania pastor hanka elaya alo om thei na po hi ama awang hi ani pakhata tin mel sha tira te le bek chuan helai ko shan khai khom tu ber chu hanka hi ania ma se tuna hian be na atok sa in nor chwa tumin an be ron mek ani atia ani le lalpa mi te hian tlem biau tin em ni tin gui lo chuan lo zota an tam bak lo na in mithen kha chu langsar lo taksia rin em an om bok te la chuan tia ama vek chuan saina hang ale anin le lo him na hi imo phur event pui tur mi pani thlang chuak ngal la kanin nga na pui ber an ni hi him takin in beng don ya ram hoi reng in an ron nai tur ani lo atia saina chuan mi pahnih a thlang chuaka an hna chu an thok ton ngala saina chuan a thian pa hne na chuan triscal krenia saidanin marshal hogana chu festival so atang khan ramhoi ho in an be an ti boy reng ani ome atia krenia chu chuan lo zom batin adika lom he clearance chanchin bu en kol tur hian lalpana ruata chu tiang tak chuan ma kan lata a tuna ero chuan a om dan hi a khongai thak ta hle ani hi buaina le lungai na hi atok chun zom zat mai ani alo tia ris kala chuan chaw le lungai taka a om hi ama chak tu tur alan dona chu tak chu lalpan ala mang don ani atia captain te la chu kal turin a in peita
a ho da ne na chuan zan in thimlim atang hian rei fara he thei tho bolin a hlo om thei ang berin a chet to tura kangaya eng po ni se chutianga a kho sak zongin keima ania hriat na kan nei theuh thawang thil poimo tak ero chu atana mi nok sak ber hi abitum masa ang ti hi theingin lo tur ani atia dikcha pastor hangka abitum nga nge yang ngilo chuan lo tia tele chuan rainy riskal hangka pia torin kan mel mapa hian mi then khat atir dona sipai pali in thlang chwa kula hangka chu thatak in veng don nia him taka in la ven zel awangin in fak op khop mai tuna ero chuan ama aina ker dona kalsan house ang cheu anun na hi an khoi sak tur ani lo fiana ato ero chu phalani chu tianga chuan in lo in rol tur ani lo atia tala tu saidan to shathiam lovin sipai ho chu an ka ho meya ama ero chu an captain ro rel chu an ring tok em ani tel vek chuan marshal sungchanga chuan rei farangai mo ber pakhat ania nasatakin a beizel dona ma se marshal hi minamai ani lawa chu wangin angai do am lawang sipai pahnih ka hruayanga keiman ka lo bai pui ange setana be na hi engtin nge alo do leta engtin nge alo be let ve ti hi kan wa chian pat don ani sipai dang song song ka chuan ring tu pun sang sang om ho hi in lo thli thlai don nia atia ngun nam chu alek chuaka midang te poin ati dan angin an ti veya te la chuan rifal kan lein mole ang pathian mithiang lim te le beram no ai o in ka lo ka le atia an zawai chuan pathian mithiang lim te le beram no ai o in an tia ramhuai mani masiala chuan a son college stewart hall a psychology department lam chu apan zela chulai pun chu athim khopa chu tak chu ramhuai ho do to samani enga in tim chu an tan chuan rem chang zoka ramhuai beidong le a thian te po chuan chu hall kong bi ro le thim tak chu an run zo zela ko khan lian tak chu an thleng ta a kong kalu chunga chuan conference room ti a in tara chu ta chuan an lu ta a chu mun thim tak mai chu ramhuai ho a hring hrana an kho sak thin na ania an mun pui ani bok chu hmuna chuan mani masiala le thrui chaka an oma thrui chaka omna hun to chu a boruak ka rit em zel ani beidong le a thian te engemaw zat chu an lo thleng ve ta a chulai hmuna chuan thil poimo tak ngai to tur local khom an ni pindan chunga chuan pian hmang soi thei si lo eng sen roi mai zam del hi alo langa ason koram huai komandar lusiasa ason lal papa anti mai chin chu alo theng ta ani a mere ro chu ala in nan ri lawa mani masiala chuan lal papa lusiasa hi khonge te na thian te chu han zota pakhat chuan imit ibeng le ithluak khamang ve ta che alo tia ti sa chak na nga chuan mani masiala chu khonge vo ina imut bodai atia kamulo bidang te mut thil tir tumin ka beizo ka ni atia ani tak chu wat ai chuan mi te ti sa chak na lam hruai le an thiang nim na ti sia sakhi a thafe zo ka ni tina an na tho chu chuang takin alo soya mum tu chu a thut muna chuan zapak lo hian alo nuya mum tu hian a thil ti theina hi amang tang kai thiam em a mi te thin lung a te thei em awang hian ramhuai ho zinga chuan a in du in a chapo ber reng ani a mel lan dan po ramhuai dang ang em rap thak ani lawa mihring pa ngai ang mai ani aral thuam a chapo pui em te chu ti luina in nial thin rim na dot ne na mi a ne na chu ani midang te po an la tam mai pakhat chu twal that tu ania a kutin te chu a sei sunga ti sena tui hal ti share rang hian a meng sen room rang maya dan bo chiat manga le ec ka te le midang enge muzat an la ombok asan lal papa an ti mai lusia sa chuan a mel aron in lan ta a chulai vela ram hoi ho zinga chuan a ho tu berti hai rual ani lo a ko sakda na tang chuan a chakin thila ti thei to ka ni te a hriat hle a chulai vela ama khum tura ron phadeu chu amana ati hlum mai thin ani a fim khur em a elai ram hoi ho chu a thu hnuaia ada veka atuwa ma ero chu a ring loi si lo mani masela chuan lusia sa din hun chu a thik ri ru hle thina ti chi ai dan kong azong thin zader on tak hian kalalpa thu sei pui to che kanei a han tia lusia sa chuan thin rim fe hian ka biang ma sak lawa min bering tu he lai ki hi tu nge ni eng wangin ngei om na tur rat marshal hogan bulai om lo alo tia ka biak khot che atul ni mani masela chuan atia ka biang ma sak lovin min bengam ve mo lusia sa chuan atia apoi mo tak zet wang ani so
i ti dik lo pal in he ni hogan na fanu iti boya chu ba ka a han ti dek deka Lucia sa thinrim chu alo al chuak phat meya ilalpa thil ti swala ipu ngama mo ka thil ti social tor han tungya ini a han ti phiar meya mani ma sel chuan khor zoi chung hian marshal hogan hi chuan kan ti boi lo po in har sanna engma min siam chuang lawang a chunga mailing ida a thinrimin min pai chuak der zo ka sin a han ti rama a soi zo rwal chuan ritual lian tok takhian Lucia sa chuan a ron hlak nek meya ana telu tuk chu kong khar lam panin a lum phei tot topa a thian te zong chuan musit le deu so ti hriat tak mai han an lo thlir thapa Lucia sa chuan ron pan phein hogan a chuan a phai chuak chi amo nangma zawk ni tlan chia san ani lo mo musit fe hian ron tia kalalpa min valo khan min ngai thlapot thayangem a han ti deka Lucia sa kot lian pui chuan a tham kanga amit taka enin kan lam tanga kan siam ngei tur ani iti tur chu ishalom chu na chu thok ringot mai ro atia ole ka tiang hogan na chu kalau okong lo nap khon ang me engwa ti theilovin ka siamanga kum khwa thla le to lo turin kaman le ange rapur chung na tia tu tiang chuan iti ngei tur ani ti pa in Lucia sa chuan chhuata apai thlora ama vek chuan bum tu mani ma sia la hian alalpa hi hogan na fanu ti buaya apua chumi chung changa chuan chai tur in neem vin fe hian atia mum tu chu lo pen chuang halin kalalpa hogan na fanu sandi ti buai turin thupek isiam engma ka shelo ana ron ti wata mani ma sia la tan chuan chai tur wang hle mai anril rulak pen tumin ma se voina pathian nung wan tir ko te ka mu a han tia tuman eng huwa an ngai lo Lucia sa chuan nei so zatin mani ma sia le chu ilo wa do em ve pathian wan tir ko te chu ni tin kan hu alom atia ma se voina mi kha chu adang lam ani a hnai lutuk nin ron bai mai don ni in ka sia ani atia anjinga pakhat chuan chung pathian wan tir ko te chinga pakhat chu ni ela ka ei zo rang ngotang che tin nei za siam na lo manga mani ma sia la chu azak hle mai Lucia sa chuan midang te chu en kwal pa chuan wanram sipai te chu kan hlavim a han tia I lo ang bokin kan hlau lo an lo tia chu ti lai tak chuan chu lai a zong te chuan engwa hlau riau an nei ta thlat mai sei fia thei si lo hian lo na chuan ron tuama an tirila chuan an khor der tera engi an hlau po chu an shelo Lucia sa chu in ti hwai sen luin masial helaya hian engma lo kan nei lo kan thunwa ja engkim a om ti hriala tu po kan lama tang reng hlaben an kho tur ani lo he ko puya hian zalian takin kan leng vel theya tu ma ti boi lovin kan du kan ti thei ani he ko pui hi kan ta ni ma chuan ro tling ngei turin na kan thok zelang lo ero chu ro cham na ani ti hra reng ro atia voi le khata an vai chuan an che thei ta lo an mani aya thil ti thei le chak zokin burua ka chang chuan ron thunun tlat ta meya chuta thlipui tle ari ang main in chunga aron luta ramhuai ho chu hlavin an tom khoma an thla te chu an thluamin tridek in mengam tok a kut ringot rol pui mai hi ron langin an ho tu pa Lucia sa chu aron mana a her real tangol ngol meya Lucia sa chu khongai na dilin a chiao wonga ti chuan chu tharau taksa pum pui chu alo langta Lucia sa chu a shoka rekin a khai kanga ramhuai ho chu changam reng anom lo ama chu ramhuai lian chi a mel po sakei bak nei mel ang mai mit meng rap thak em ania a taksa chu alianin a mol te chu adum thupa a orol te chu arap thak em a thin rim takin nang hlau nei lo pa mani aya chaklo te chunga inlulin ching pa tuna hian hlau I nei to em atia Lucia sa chu chuata chuan a pai thlora pindan lai taka chuan a thu khat na muka angun nam es anga komvun mai kengin bidang ho chungai nep mel zetina mel kwal vela Lucia sa ne na chuan Lucia eng lai king ho ne na hian tunge ka ni hrilhlom te vin fe hian atia Lucia sa chu thinrim hle ma se tilangam hek lo lawa khol zoi chungin ramhuai ho te o hei hi bail rafara babulon lal fa pa ani hi a han tia rei fara chu mai chana lam ngai hek lo za tak le lau tak chungin wow an ti duala rei farangon nam chelek vel chuan atai palang ti lavin an kim ki choya rei fara chuan Lucius tuna tang chuan midang ang bok hi ni to ang
lal fapa hi pakhat ba kan om tur ani lo kalal fapa ni na hi min ron chu pui tum ti ka hmu asin adikem min chang ro ati khor khora sia sa chuan katum azong love ati chuai raya rei fara chuan rang takin thowatla ka thu soi hingun takin ngai tharau atia banram sipai hlaulo sia sa hi ente o labina khora ni hi phatsan tu mani masial rol hot ani hi sharau banram sipai te hi in mel malun an ni hi sarang ro atia avei thuak ka masial bol alo than chuan masial chu atol son dora re fara chuan rang takin a thama ne so za thian liking te reute engmo I mu han soite atia masial hlau lu tuk chuan soitur po hai cham zo to re fara chuan pathian nung sipai te I mu mo kalau lo ma khan soi to ani lom ni ati khur khura azo thui zel a hlo wangin masiala chuan a shelong dera chutiang kawa shelo be khoya mo ati leta rei fara chuan a oma tham pa chuan I haider vela mo hein po na mai hian I mu ani lom ni enge anti anron be si em ni ati ta khur khur maya ka ai min be lo ati tham ta tuak maya eng sa ta ka omem pathian nung sipai ten mi an hne chuan eng sa ta ka om thina sin rei fara chuan atia thinrim em min medang ta chu amel khwala an be ani ti shrang si in ngai sak lova anua in nei zat le si mo ti chungin sia sa chu pan pheya rang takin min shil ro a son ka pui chu kan lange yang ti ro tina zota o kan lange yang barfer tina changa a tha chu ti ani chuan he tong trai pa hang bu sa le ngoi renga boi siam tu marshal hokana hi lo ngai venang che rei fara chuan atia sia sa chuan entin ma chang lo rei fara vek chuan ingai sak lo wangin kan mi te ta na mun kan ro thi anon lo ta ani hi atia sia sa chuan ti swal pal liao ani barfer verian editor hlui kha chu kan thuwa chuak ania ma se he hokana hi engti ti a lo lang ve ringot nge ani ti hi kan ra thei dia lo ani atia rei fara chuan ani le hang bu cha hi tina zot le a sia sa chuan he pa za ti chu pathian mi dik tak ani pastom masa kha chu kan tlan chia tir thei maya he hang bo cha hian amun aron lo ta lom male a local na chin po kan shelo atia in om mai hlanin wan ter ko te nan lo boi pui ve rang thin ti hi sarang ta cha o midang hi chu ngai khata ala ngai thaya he pa hang bo sa ber hi ani tong trai reng rot mai pa hi I hlawem lusias tin refera chuan azon zuya lusias chuan ni he pa hi kan thlar to khop mai be po kan be na sa ne nge po kan in be sei atia refera chuan in be chuan in tin nge lo chan le cheu tin azot le a sero refera chuan lo te pin hlura atong trai atia ani chi amai pathian mi dik tak ani tong trai reng rengot mai nin om lutuk ani le hogana hi enge a chanchin eng angin nge achunga ma in lak to rei fara chuan atia afanu kan hne to ati chuan rei fara chuan bin fe hian afanu ati hlora masiala chuan rong za thian aso chuang lawang katia hogana hian tuna hian in beina sating mai don ani tuna chuan chuti fakau ala ni lo na alo ti thuaya rusia sa chuan kalalpa soife phal chuan atia rei fara chuan soife anga ro atia rusia sa chuan achang chuan an ma ni han be ngal chot hi a fu ber thin lawa chu wang chuan a chak lo na lai tak a fanu chu kan zong ta an chung ko hi ti ke ma sak khot tha in kan sia ni editor ma sa po khan kan hlot tin to kha atia ma si hala chuan a hlot thin kharin ka ring lo a lo ti ve le a rei fara chuan hogana chu ti chiat vek ka du ani a fanu chu lak sak ula a ti chiat thei ang chu ti chia ula lak sak zel ro lungai na le shom na le bedon na nok lo ro chu in ti theyangem atia theilu tukang ram hoi ho chuan an tia rei fara vek chuan min be tora chakna reng nei lo torin ti thesral thak ang cheu he pathian mi ro hi chu a o na tur thang thatok ka mala tul nge yang tuna chuan atong trai reng rengot meya ti ngai na omri lo ani hi atia chu mi zan kher chu hang khale meri te chu an mutui lo kher mai hang ka chuan engemaw angai to a an ko to thil lo ziak tu kha tu nge ni ang ti te brumelane na anin biang na tho te chu board meeting in ama an ngai thei lo zia te angai to a alet maya zanlaya pelfe no a mui hil ve ta shama ma se mumang mak pui chuan ati boi zui ta thawa
amu manga chuan an in chhunga chuan car alo khalh lut a boruaka te thlokin maksak pui na lo khosa a chuta melma te nen lo in sualin thisen te chu alo luang ngai ngoi mai a tranpui tu ma an om si lo amanga angkher mai han aw ngek tumin abeya a aw chuak thei bok si lo chuta chiang lo roi hian han hara om dan chu a hria thiam zawng ani ta hau lo chiang kwangin engma a hmu thei bok hek lo an khum chunga chuan thil dum lian tak in khai reng a hmuwa lian tel telin a hria a chuta thilrim thazet kardim chu aron nam huama engemaw hi chede hluau hian a hria a thu engemaw ron soi ni hian a hria a ma se engthu nge a soi a hra chuang lo heng a chu a han in thing hara a thil hmu chu alo om le to lo chuti lai chuan engemaw hian a oma ron vom chawt hian a hria a om bu te chu a tliak ta emaw ti mai turin na atia a thin chu a phudot dota a thlan chuan a mut kor chu a ti hu vek to a chutianga engemaw chen a om hnu chuan harsa ti takin a thu chuak ta hlola an khum chunga thil dum lian pui ne a hriat pawh chu a ke kor khai mai alo nia a thil hlau le a boina te chu engma lo mai ani hi tina ngai to a ma se khati tak khan hlau loi si khati tak khan engma ala hlau ngai lo chuti lai ngei pawh chuan a hlau chu a tiril ala khor zoi reng thawa zan boruak re rui mai te chu tri bai om hle hian a hre thar le ta a anu pui mutui lai han kai tho em chu tom thla ka ti bok si mihring ke pen ri ni om tak hi a hria a ama le ama chu in hnem chapin thlin kong khara chem rik ani ang ti te na ngai to a tho zai pawh rel chuang lovin a om dan chu han ngai to a mo tei lo tharau engemaw takin aron be ni ber na hria a ti chuan heng ka chu atong trai tan ta a chumi zan vek chuan marsala po in heng ka ang chia chuan mumang hlau om tak alo nei ve boka khoya tang emu in o a hria a fanu sandi o nge radio po a hresang theilo khuma tang chuan na thowa in chung chu han en kwal vela thutna pindan lama chuan awakala alo thim beka a chan a hra thiam hau lo electric a han ti eng dona bulb chu alo ke ngal veka hlauna na mer lo chuan a ron tuama a huai sen na chuan a clean ta hau lo in chunga chuan thom engemaw a hria a local na lama hre thei si lo bang hengin da dinga a hmalam le hnung lama en ton chena thil che thom le reser hi a hria a pindan le lama chuan thom omin a hria a inti huai sen loin thom dim takin avapana kongka poi chu alo in honga angai na hre lo kher mai ari ro chuan professor langsa ti alo lut ani ang ti te na ngai to a ti chuan sandi pindan lam chu apana a pindan kong khar chu alo in honga ngai thalo takin a lota sandi chu alo om hau lo electric chu han met enga khum chu mutna nge chu ani ina langa ma se rezai le khum kho na te chu alo in hloma pindan chuang po alo nok nuaya sandi chu in thiar lok emo ani aringa ma se a pindan chuang boruak chu rit riau hian a hria a engemaw hian a thawa aman tata bathroom a electric chu han met enga sandi ozong a om lo pindan pon lama chuan engemaw reser hi a hre le thina inti huai sen loin taltum chu a chu loka pon lam chu a pan ta a pon lam boruak chu a zang deuh hlekin a hria a pon lam atang chuan tibuai tu ram huai ho chu tel le thian te chuan an lo thlir renga an vai chuan somli ve lai nin an hria tel chuan refer chu mun takin han zonga ama chu a hmulo na in ram huai ho te ro chu refer te nge in a hria a tel le a thian te chuan in sum harsa an ti ngei mai chute an thlir reng lai chuan ram huai pakhat chu marsala kokia han lona alua han benga a beng bra chuan ring tak takin han khek baka hogan ithidon ifanu po athidon nangpo ithidon atia guilo chuan insum harsa ati kher mai rang pashan hian angun nam chu apai atang chuan han phoi chuaka ma se tel chuan rang takin lo chel thuaya insum sham te guilo in thunu na tol hun tak ani ri e alo tia guilo chuan hetiang em hi chu ani thein ka hrelo ani voi khat chia chu ka han vai chhin ve reng te ang atia ama tel ngei po chuan tor harsa ati ve hle ti chu a hmel atang poina lang renga ma se damda phian in sum sham ro he thil hi marsalan apal tlang angai ani atia hang ka chuan electric te eng reng si in chung chu athim nge a eng ti po a hra thiam chuang lo in chung boruak chu soi fe har sa tak hian uap chura kongka in hong atang chuan thli chu aron tholut ngei na in chu thli chu awat hau si lo
หันข่อยเสียไถสีแล้วมาเซตักษารอนถอดานจูลุ่มหวมบันเดวส่วนและริมเชเอ็มนี่เบรินาลังอมดานจูอมุมังเงอตักเงตีปอเสียสังเทียมต่อเราควาร์ครุมมองเนลวัตทบนพนอังนี่ฮานะอินเชียจุดเตียบวยตะคะไลจวนอตักษาจูชัวตาจวนอินไปทอระถอตุมินะหันเบียมาเซหมูไทยเลคอยไทยสีเราเฮียนอรอนเดลเบตตะตะตาอากุดเลเกจวนทุแทงจูอวดจระมาเซนาอาชจวงเฮาเราปินดันชงจูไม่คุยนะขัดเวกะแห่งกะจวนจักนแรงอันนี้ตาเฮาเราอามิดจวนขวามุตบกลวะอันนี้เขาเชียดนะปอจุเต็มเตะเจ้าอันนี้ต่อเขาเวลตักเน้นหันอินซอมนะอันนี้ต่อเราอันนี้เบเรไออินเชียดานตักจวนอาทิดอนนี่เบเรนะอินเชียอาทิโตเป็นอินสังมาระอิสูมันจันปุยรอหันเตียจุตาเองเตะตักเตะเฮียนมาจุรนปันินทุนไหนนะอินไหนล้อมนดชวกตะเจรอนตีเฮียนเชียตรงชัวฮาร์ซาอติเอมาบางจวนมวยพุ่นเรื่องเทียนอีสวมิงินชวกตัวรินถูกก็เปะเจหันเตียจูเวเลอามาเดลตัวทิลริตักจุกางดอร์เฮียนเชียมาเซอาหลงนจูอัลเรจวงเราทิลดุมราบทักตักจวนอัลกัลสันจวงเฮาเราไม่หันชุดชัวกะอัทหัวยาริงเละเจียงเดอุตักยันเฮยนัจังชวกตัวรินลลีสวมิงินถูกก็เปะเจหันเตียจูเวเลรำหอยเฮาจวนนั้นชัวสันตามาสละตัวรำสกอยตักอังไม่เฮียนเอาตัวระอามารุนไม่ตัวหมดไทยสีเราพวกตุ้มจวนนั่นแต่ตุ้มจวนเล็กอ้วยจุดตาอนุปุยเกยติจวนรุนเท่าชัวกะทีมทำการะจวนรุนเพยินมาสละเองจะเสียงเงินตาอรุนตียเอาจังจวนทับพังเล่ติจูไฮรัวลอันนี้เรามาสละจวนเกยเองรุนตีโดนที่ดูเราจังกัลสันวัดรออันเราตียเกยติจวนเองทิลเงินตามิสวาลันเราลู่เต็มนี่อติยามาสละจวนตู้มันเราแกนเวกต่ออติยามาเซมิดังเนี่ยนินเบมอลบอลนี่ขันก็เสียเกยจวนนั่นติเลยมาสละจวนตุ้มเอกเบียเองก็สวยเต็นหลงจอดเลยตาเกยจวนก็เสียเราก็มุ่งมังนี่จอกเลยมาเซมินติหาตู้ขจูโอ้เงี้ยนี่สิก็เลยอติยาเองโอ้เงี้ยนี่สวยมาสละจวนนั่นติบินหลัวระเกยจวนก็เสียจูกุมลุยท่าจานปาร์ตี้ทอมอังไม่นิเบรินก็เสียตุเงี้ยนี่มินหันเสลเตมาสละอติยารำหวยโออันนี้จูมาสละจวนอติยาเกยจวนรำหวยจูเตียงสวยเตจูอัลลูติถวยมาสละจวนเกยสันดีโบอติยาเอ็งนี่สวยสันดีโบตีมนี่คงโบเกยจวนอติจูละอักลโบโตอปินดันจูอรัวเบกโตมาสละจวนอติยาเกยติจมันเหมาะตักินสันดีปินดันลำจวนนักลถวยมาสละจวนจุยเวียงฮาละเกยติจวนงุนตักินหันทีทายเวลาทอมโนเชนขัดปออาเก่งเตลนี่เฮจิรไลบัวอมโลบกตีอินเบดงตักินมาสละจูหันเกยติจวนมาเจ้าจวนนี่เฮาปินกริงโลอติยามาสละจวนปอยน่ะเองตินเงโลโหตินอจอตาเกยติจวนอบิอัลปาเตเรียนรอนชอยโหอันนี้ค่ะเตเรียจูกฟอนงาลโดนนี่อังตีนหันโรนะมาสละจวนหันไงตัววังพังเกยอัตไลตัวไหมอารมณ์โลเพจวนกันติบอยไม่มายังอารมณ์ตาอันนี้แหละอัฐายังไงพอตังอติยาเกยติจวนกฟอนเท่าโดนเลมโลเชียโลจงก็เทลวันติอติยามาสละปอจวนอันนี้ดูตะเลมละว่ามาสละด่าตะจังจวนเกยติจวนทิลดิกละวติอาชเทียมไม่ยามาสละเองตินไงอิชาตีนโซตามาสละจวนงอยไม่เตะอติยาเกยติจวนข้องอินเองทิลเงี้ยนี่มันสิลเตะอติเลยมาสละจวนก็ลาวนี่ก็ลาวตักจัดนี่เกยเองเงี้ยก็ลาวเองเงี้ยชันปอก็เชลาวอติยาทุสัยจวนเกยติจวนบารักไข่แค่ไหมมาสละก็จันปุยไทยเจียงบ้องเตะก็ลุมสักอังเจ้าอติยาอาชักก็ปังมาสละจวนอติยาส่วนมิจานจวนรำหวยเฮาจูบาร์ฟารันอารวาลตีร์ชัวก็หังก็จูอันเล่าไปอันเล่านี้ขัดยังอันไปไล่ขันครียนเนี่ยดิสกัลเลอชันแต่จวนอันบีโรงน่าจังอันเล่าที่เรื่องอันนี้เป็นอินซูมฮาร์ซาอันที่เวกอบไหมไม่รอจูอันเฮาตัวป้าเตลันเอ็งมาติริโลตัวรัทูอเปียกจูอันวงทับไม่รอจูหังก็จวนอีส่วนมิงานนุชวกินเนี่ยนั่นจูจังตะจอกอันนี้บัวรักฤตตักอะไรนู่นจวนวันเติร์กเอาแต่จวนบีโรงน่าจังนั้นเล่าชัวก็อันทวายครียนเนี่ยจวน
hang bo chu achakin hoi sen hle mai Thailand engma tilo tura min hril chu adik hle mai atia hang kale Mary ta chuan chu thil tleng chu mak an ti in rap thak an ti tak zeta hang ka chuan ram huai ngei an ni mi an soi sa repa ka tlom hle ni in ka in ria atia Mary chuan hang pathian mingin in hot chuaka I tlom chu ka ti hau lo eng po ni se lalpan khatiang thil kha kan chunga athlen apalani ka ring a hringa hrana setana be dan kan hriat atol ati po ani mai thai sin atia hang ka chu angoi wangwanga ani mai thei eng po ni se tongtra yang atia chural thuam chu hang ka tan chon a thatok hle ani ti chuan an ko hran tan te aston tan le khovel tan kutsoin an tongtra ya hang ka chu chak sotina in hria bo nu te chuan lum a in hnu chuan Marcel chu har deuh huai na in hria atu zieng chuak te po mule thei ngei don in in hria hun rei lo te kalta athil rap thak tak ato chu mak ati hle a ke ti chuan I tha deuh ti ro tin zota Marcel chuan ka zia hle in ka hria Sunday chungchang a hian thil tam tak soi dun tur kan ne ni he thil thleng hi ka thiam lo ni in ngai ti ro atia ke ti chuan I thiam lo ni in ka ngai hau lo ado than na ngei na ati ani mai lom atia Marcel chuan ani viau a me ro chu enkol dan kan thiam tok lo wang ani ma na atia ke ti chuan pastor yang hi kan ron don em niang tin zota Marcel chuan pastor yang a mu chak lo tho chu han soya ke ti chuan pastor yang hi ngai na hle ni in ka hria sin atia Marcel chuan ngai na thove a mai ro chu biakena in khom po hi achang hi chuan pathian kan betak tak ni point ka hreme ulo ke chu soilo Sunday po hian cho a mu bik lo ni in ka hria kan ton lai bo ruak vel hi ngai to thama omani atia ke ti chuan eng iti na nge eng bo ruak vel nge iti deuh ber atia Marcel chuan soiwak ngai na hrebik lo aril ruwa chuan mit doi vai thiam ni om tak brumalate professor langsa ti ramhwai mel ang mai nia a mu dan te azan masa thil thleng te chu in kung kai vek ni na hrasi a kate thon thu sei takani kan nun dan kan chung kwa kan sa khwa eng kim mai hi adik lo ani engemaw tak ki chu thlak anga ya om atia chuti lai chuan jing dar khat ania phone a ron rizal rala Sunday ke ti chuan atik thuaya Marcel chuan hello atia aron betu chu Sunday ni lovin mei chadang o ani Marcel chuan Bernice nangini mo ati lai chuan ke ti chu alo be dong mel hle a Bernice chuan atlai to viau na in karon beta tho che ani hi min lo hra thiam don nia vo in ka chuak kha kala holo thalaka khan pastor yanga bumar mel le kan mi hriat lo pathuman langa a hantia thil poimo danga omem tin Marcel chuan zota Bernice chuan roll film chu adum hle a kota khoi hnu po alanga ma se a che chuang lo camera po a chelo atia Marcel chuan ani le nu pakhat sambuang deuh kha enge a an atia Bernice chuan upawak lo samsei buang ria cher lom deuh ani atia Marcel chuan ani tak chu naktu ka kanin modon nia atia ke ti chuan enge ni a alo ti wata chanjin buthil vel mai mai ani Marcel chuan atia ke ti vek chuan pastor yang mo chu atha iti lo mo tin zot le a pastor yang mo motora min do viau chuan ka mu anga ani mai lom ma se engtika nge ka mu thayang le atia ke ti chuan chonhulama a mu thayang Marcel I chaw ria win ka hria men tlang lo lo ai chuan mule ila a thalong mo atia Marcel chuan kamut thei po ka ring love atia heti lai hian tela builo na thanele amoda te chu pindan chunga chuan an om ve renga an thu sai chungun takin an lo ngai thave reng boka tela chuan noi deuh sang hian nilo Marcel imu thei lawang tuna chuan refer chu nangma ti buai tur che in a in pai reng ani zoi sa phian atia ole heti zong hi tur tuma kan chhial he chu lo ni mai se sound dang te lo man ani chuan I khongai takin min lo hra thiam le sham sham mai don nia o bung le la ron ti chware thoi ka tum don nia in zawain hun man nuam vek ule